ole thlir tu te chibai le vekule tuntuma chuan mimak danglam tak mai video kan thlir ho ve thung do nanga pathian hian talent sang min pe a kan talent don po ainang lo hlom hle ani tuna kan thlir lai mek po hian Hmarcha ke ji som a ei zo thei ani avabun rem em a hming hi rampir tu ni in Meghalaya State East Jaintia Hills khosa ania ama nge in a soidanin akalna hmuna pianga sona turem chang mu chuan Hmarcha hi a ei mai thin ani a talent don hi amakin adang daya mi special tak chu ani ve shrim ani tuna kan hmuang khan a ei mei pawh ni lovin a barin a bara chu mai baka chuan a hmaya te an tat pher kual vel ani kha midang lambik ni tura khuanu duan chu ani chiang ani taksa peng mun zim te a Hmarcha hri kai po hreum kan ti te reng nen a hmaya te a han tat pher kual vel ani a hei ringot po hi minaran tan chuan tor tham viau tur chu ni a Hmarcha hi he so tan shrim hian a thak lo chi a ei ti do ni la akalna hmuna pianga sonarem chang a hmu chuan khoi Hmarcha po a ei mai thin kha ani sia hei hian ti chopani lo zia po alan tir chiang hle bok kan soita kang khan pathian hian talent sang min pe a kan talent don po ai nang lo hlom hle a tunami po hian a Hmarcha ai thei za ta hi a thak lo lam chu thusan lo ni sela Hmarcha ke ji som ai zo theia ke ji som chu puar ol na tham ani shrim ani video kan hmu tang hi chuan aka mai ni lovin ataksa shrim hian thaka shelo ani mel king chili thak tha em mai te kha han ai chin se enge a nang o ti te kalo ngai to mai maya amai ro chu eng anga thak king chili po ai sela he rampir tua ka te thak zo hi a om don chuang lo ani mele